Ka duh hun hunah ka ei ang chu, kan in alawm, a ti hmuk. In in a ni lo pawh ka ti a mi? Ka siam sa tho alawm le i ei dawn ka tih chuan a tho thut a. Ka ei lo tawp ang, rum deuha min melhin a tho chhuak a. I va han sual tak ka ti vak. Ka insum thei thlawt tawh lo. Thinrim a chhang pawh ka ni lo. Inhau hi a duh hrim hrim a ni ang. Naom, ziaktu Becky Rafa Renthlei. He ina awm tur hian ka duh lo che tih i hriat kha. I hmel hian ka luak a ti chhuak zuk ti kher a. Duh lo mah la ka awm dawn tho si a, i luak a chhuak nitin dawn a nih chu. Chutia ka awm i duh loh ngawih ngawih chuan i u hnenah in dang ang ka ti mai dawn em ni kan ti chiah chu min thah a chak hmel khawp mai. Hetiang em em a huatna mitmenga min entu hi ka la tawng ngai lo, ka hlau ru deuh hial. Rei fe min melh ngawt ngawt a, ka hawisawn duh bik thak nang. Sangzuala bike ri kan hriat tak avangin a hawisawn a, keipawh pawnah ka chhuak daih. Mimte i inkhai bawr lak chu a bag ka lo lak sak vat a, Damlo kan kan a, kan rei ta vek a nih hi tiin inchhungah a lut a, Sangzuala a tawng lo. A hnenah engkim hrilh hi nge tha ang ti hian ka ngawi reng mai dawn, ka hah ru ngawih ngawih. Chaw ka eisan tak tak cheu a nia Mimtei hnenah ka ti a. U Kimkima'n a la ei lo mi tia min zawh chuan ka rualin a ei duh si lova ka eisan ka ti hmiah. Ner sawk chung hian, Sual a chhuah leh a ni maw? Nakinah ka lo ha vang tiin chaw ei a siam zui nghal a. Kimkima an va koh pawhin a lo chhuak duh lo. Sangzuala'n chik zetin min en a. An thil lei vel ka rem fel chungin chaw an ei a, dik tak chuan nuih luih a har ve a ni. Inrinni a ni bawk a, kan room tifai turin inchungah ka chho va. Mimtein a room a tifai ve bawk. Kimkima chaw ei lovin a la inkhung char char. Sangzuala TV enin common room ah a awm a, inchunga ka chhoh lai pawhin min ngaihsak lo hrim hrim. An bazar lo haw atang khan a hmel a nel awm loh zual a, min hau hran lo nain thil nuam pawh va ni suh. Khum ka siam laiin a rawn lut a, thlang lam balcony chhuah pheina bulah kut hnung suih hian a ding a, Ka mit sirin ka hmu reng. Min biak hmasak loh chuan biak ka tum hran lo. Minute nga dawn chutia a din hnuah chuan zawi sup hian tukinah Kimkima nen eng boruak nge in neih tiin min zawt ta a. A hahthlak a nih hi. Engtikah mah a nih hi chuan min mil thei chuang lovang. Kan lo innei ta hi a pawi ka ti, a zawhna tak chhang lo leh thinrim chuang lovin ka ti sap a. Ka kham hluah hluah. Nili emaw lek kan inah i awm a, i inchhir ta mai elaw? a ti chang fak. Ni e, ka inchhir tih pahin khum ka siam chhunzawm zel a. Amah pawh ka en lo hrim hrim. Naom, engvanga min nei nge i nih? Nangmah ngeiin tunlaiah chuan tumahin an duh lo chungin nupui pasal an nei lui tawh ngai lo tih kha i sawi a. Nili chhung lekin i inchhir leh nghal a ni a, engvang nge? a ti hrawk a. I sawi zawh chiah khi ka duh lo chunga nei lui che ka ni lo. Ka duh vang che a innei kan ni a. Mahse, i awm dan hriat thiam har zet leh i nau vang hian rei kan innei pawhin ka ring lo ka ti ve zel. A hma a nupui nei anga a insawi tum a min tih der lai khan tunlaiah tumahin an duh loh pui an nei tawh ngai lo tih ka sawi a. Tuna ka rilru pawh a ni tho. Ka nu leh pa min nawr vanga Sangzuala hi nei ka ni lova, ka duhthlanna ngei zawk a ni, zep lah ka tum hek lo. A nih engati nge min hlauh hmel deuh a i awm reng si a la ti zawk mah. A lutuk che hian a, man hlan zana i tawng dan te kha min hmusit ngawih ngawih tih ka hai lo. Nge min neih chhan hi ka hre sual em ni zawk ka ti ve hmiah. Chuti, ka neih chhan che i hriat a ngai a nih chu tih pahin min rawn hnaih a, tawlhsawn pah hian min hnaih suh ka ti that. Ka nupui ka hnaih lovin thenawm nu em ni ka hnaih ang? A teuh lo tiin ka ban puamah a rawn man a. Khumah amah thuin a mal chungah min pawt thu nghal a. Ka tang ve na a, tha ah ka hneh teuh lo. Min chelh bet hneh sawh lutuk tlat. Ka duh che tih hi vawi engzat nge sawi ngai a tih a rawn kun hniamin min fawh a tum a, ka lo thle sawn ve ngial. Chu chu duh lovin ka biangah a kut pahnihin a vuan a, min fawp ta tho. Na zetin min fawp a, min thlah leh thut. Ka nupui fawp tur hian dikna ka nei ti supin khumah min hlang a, a rawn lawn zui zat bawk. Ka nghah reng na chhan tur ka hre tawh lo, a sawi zawh rualin min fawp nawn leh sak. Duh lovin tang eng ang mah ila a sawt leh dawn chuang lo. Thiam leh zei taka min fawhna te min chul velna chuan ka kawchhung a fan raih raih. Ni e, ka pasal a ni a, thinrima min sual lui a ni hek lo. Dam thlap leh ngen ngawl tak, phut let nei rana min tawhna chu ka hnar thei dawn em ni? Nupa inkar chauha hman tur nupa nun dik tak tem turin kan insawr bing ta zawk a. Tuna ka hnial a nih chuan kan inkar hi a chhe tulh tulh dawn tih ka hre bawk. A nau chu sawi loh amah nen kan inrem tal loh chuan ka hrehawm lutuk dawn. A t-shirt hak lai hlipin chutiang zel chuan a inphelh fai kel a. Ka thawmhnaw inbel awlsam zeta min hlihsak hnuah sawi buai tur awm miah lovin a ta dik takah min siam ta a. A hmel pa leh ruh ṭalh ka en chuan ka zak deuh. Hawisawn miah lovin min en let bawk a. Ka ta, ka ta chauh i ni tih a thaw hawk chungin ka sirah a rawn mu thla a. Inneih zungbun ka bunna lam chu la kangin a fawp vang vang a. Zaninah ka chhunzawm leh ang a ti zui sup. Enga ka lo ti hliai a. Nui hawk chung hian kan inneih zan chhir telin zanli ka off a, chumi zawng zawng chu naktuk tlai ral hmain ka fill up vek ang a ti a, a nui ruh ruh bawk. Kiri, tenawm suh nui chungin ka ti a. Ka tenawm lo va ni ang, nichin lawkah pawh min kuah chungin Sangzual i tih tawk tawk kha nui chunga tiin min kuah zawm leh zat. Kawngkhar ka kal anga kan tan leh nghal dawn em ni? Vawi thum kan la bak a tih chuan kawngka lam ka melh zauh a, Tho rawh i thawmhnaw in bel la ka ti a. Ti hian reilo te mu lawk ang a ti sup ringawt. Mahse midang an lo kal thut ka hlo avangin ka tho chhuak lui ta a, min dang bik lo. Chhuata kan thawmhnaw darh phung chu chhar khawmin towel ka bih nghal a. I pian hi chu a nalh reuh mawle tia inbeng kangin min rawn thlek vung vung a. Tawng tawng lo khan tho rawh tiin a lamah towel ka theh phei a, min hnial lovin a tho chhuak ve tlat. A saruakna zahpui hauh lovin khumah a thu a. A taksa ah tisa chuang tlai hmuh tur a awm lo, a inphut nalh hle. Ka en vang vang a, kan mit a intawng sak. Khatia min en reng chuan i duh belh leh ah ka ngai dawn a nia a ti a. Hmanhmawh lutukin ka tlan chhuak nghal. A nui hawk hawk ri ka la hre pha. Bathroom ah ka insil thuak thuak a. Room a ka luh leh chuan towel veng chung hian khum khuhna a lo pawt mar ve ngei. Ka nui leh hak a. Rawn hawi letin min nui elaw a ti a, a nui ve tho. A che fel thup tih chu ka hriatna a rei tawh. Kan inah a lo riah te. An ina ka mikhual tum te leh tun nili chhung hian ka hre ve thawkhat. U mipa pahnih ka nei a, an che fel lem lo. Sangzuala erawh chutiang ni lovin a sul hnu chhui nawn ngai a awm meuh lo. Engkim a dahna tur hmunah a dah thlap a, hmuh mawh awmin a awm lo hrim hrim. I va fel ve ka ti a, thu i awih chuan ka fel tulh tulh ang a ti tha mai. A intihfai chhungin thawmhnaw dahna ka rem fel a, min kalsan hun tur ka va huphurh tak. Nam, ka inbel tur lo dah chhuak lawk, a ngai kha chu a bal tawh a tiin a sam a hru mawlh mawlh a. Nam tia min koh hi chuan a thinrim lo tih ka hrethiam mai. A inbel tur ka dah chhuak a, nichina ka zawhna che kha chhang tawh rawh le. Tukinah Kimkima nen enge in inhnialna tiin min zawt a. A vaiin ka hrilh ta vek. Min zawt lo se chuan hrilh kher pawh tul ka ti lova. Mahse, min zawt ta rau rau bawk a, dawt tel lova sawi mai kha a tha. Ka dinhmun hi a khirh hle mai. I thinrimna pawh awm ka ti. Mahse, ka sawi tawh ang khan chhang let lovin en liam thei la ka la duh fo. Lawmi hi a thian tha tak a ni a. Ani nei lova nang ka nei ta che hi a thinrim chhan ber a ni tia ka bula lo dingin hnung lam atangin min kuah a. Ka nghawng leh a hmai sik tirin, I ngawih reng na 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 chuan zia awm hun a nei mai ang tiin a thaw lum ham ham a. A harsa ve em a ni. A tawng duh dan a ngeiawm thei si ka ti a. Ka nupui i ni a, engtin mah i ti let lo chung pawha sual a chhuah luih tlat chuan ka inrawlh ang. Tunah rih chuan dawh hram rawh aw a ti a. A sawi dan ki ka man thiam ve reng. Mahse harsa ka la ti fan. I Lucknow-ah min hruai ve mai rawh tiin ka dil ta nge nge a. Khawngaihin hriatthiam tum hram rawh. I natna tur leh hrehawm tuar tir tur a nei che ka ni lo. Hruai thei che ila chuan ka hruai lutuk ang che. Nupui ka nei tih pawh ka la sawi lo va, engkim ka peih fel hun lo nghak la, dam thlapah a tih leh takah chuan i kal hma a innei lo hian i lo chhuah hun kan lo nghak zawk lo va ni ka ti leh hnuhnawh a. Tih dan ka hria tiin amah en turin a lamah min kuai her a. Nui suk chung hian, Kan in bangah hian Lucknow tih ka tar anga ka kianga awmah lo in ngai mai rawh. A sawi zawh rualin za lutukin a nui a, I chhia, i sual tih pahin ka chum awk a. La nui kur kur chung hian, Hei aia ruahmanna tha i hre bik em ni? Lucknow hnai ber a ni a, a la ti zui. A nuih loh theih loh. I kal dawnah tar nghal ang che ka ti ve ta tho. Chumi hnu chuan a wardrobe lian zawk kan ching fel dun a. Thingpui in tura Mimtein min lo koh lai pawhin Sangzuala fiamthu thawhah kan la nui kar kar. A nau vanga inrem lo reng a awm ai chuan ka bula a awm theih chhung na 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 hi chuan hlim taka siam ve ka duh. Kei a nupui ka ni a, pakhat a nau duat a ni bawk. A tana a harsat dan tur ka hai bik lo. Thingpui in turin kan inzui thla ta a, dar khat a lo pel duai tawh. Mimtein Kimkima thingpui in turin a ko a, min rawn pe mai rawh tia a lo chhan avangin Sangzuala ngaihdan a ni ta vak lo a ni ang. Room a pek ngai khawp a dam lo bet a ni tawh lo, a induh chuan lo tho chhuak rawh se Mimtei bulah a ti hmiah. A u thusawi chu a hnial ngam lo va ni ang, room atangin a rawn chhuak a. Ngawi rengin thingpui leh a hmeh a la a, varanda lamah a chhuah pui daih. Sangzuala'n a khak zui lo. Nam, ka bike ka check tir lawk dawn a, i lo kal ve duh em? tia min zawh chuan ka duh loh thu leh bathroom tihfai ka tum thuin ka lo hnial a. Dar san ak chung hian, Indim la, vawi khatah tih teuh loh tur, dam thluama tiin mitmeng de sar hian min en a. Zan lama ka chanpual tur tha taka i tih theih nan in duat thiam rawh ka beng bulah a rawn ti sup. Kal mai teh, hawi zak zak chungin ka ti a. Kan tawng hre pha tur erawh an awm lo hlauh. Sangzuala bike nen a chhuak tawh a. Inhnuai lam bathroom ka ti fai a, Mimte in chhuat a nawt thung. Kimkima veranda ah a la awm nge a chin ka hre lo. Puitling thiau kan ni bawk a, chetna tur a tam lem lo khawp mai. Ka rilruah hnathawh tur zawn hlir a lang a, heti ringawt chuan thil tih chi a ni lo. Sangzuala titipui ka tum ta a, a nih loh pawhin Mimtei nen thawmhnaw lam zuar ve ta ila. Hui, stai khaw hnuah ka fing ve chauh, kei mi mawl rei hi. Varanda lamah tawng sap sap thawm ka hria a, Kimkima'n phone a hmang nge inleng kan nei dawn tih pawh ka hriat si loh. Common room tukverh atangin ka va dak a, Lawmi leh Kimkima inhnaih fe a thu dunin an lo inbe lek chu niin an thusawi hre mah suh ila midang hriat ve an duh lo tih a lang reng. Amah a rawn leng ve ngawt chu a ni lo tawp ang. Kan nava sawn a ko a nih ka ring ber. An pahnih hian thian tha tak an ni tih Sangzuala khan a sawi a, an tawrhhlelh awm dun ngawtin a nia ka rin ni. Mimtei nen eirawng kan bawl a. Chutia inleng nei ve ta chu Mimtein thingpui a va pe a. In monu thar lum ka in chak asin tih a lawmi tawng ri ka hre pha reng. Huatah ka la duh lem lo. An tawng chhuah satliah ka haw zel dawn a nih chuan lungawina tur englai mahin ka nei ngai lovang. Nakinah i la in lutuk ang, i lo kal zing tho va. U Naomi a tlan bo dawn pawh ni hlei lo, fiamthu ti tak deuha Mimtein a chhan chuan ka lo nui sak a. I u a zui ve dawn lovem ni? tiin Mimtei a zawt a. Zui lovang, ka phal lo. Au Maman a hruai luih dawn leh ka kal ve daih tho vang tiin a nui hak hak a. Lawmi chhanna ka hre zui tawh lo. Min hruai ve dawn lo tih Mimteiin a la hre lo a nih ka ring. Lawmi leh Kimkima inchhungah an lo lut a. Mo thar silah dah mai ang tiin an thingpui inna no ruak chu tui dehnaah sil lovin a dah a. Nia, lo dah tawp rawh nakinah ka lo sil dawn nia, i va fel ve i lo len a, dam thlap leh nui sanga ka biak chuan a hamhaih deuh niin ka hria. Mahse, a hamhaih rei lo khawp mai. I lo awm hma pawhin ka lo leng fo alawm a ti hmak. Ngawi duh bik lovin, ka awm pawhin i lo la leng zel dawn nia ka ti a. Kimkima a meng no lo khawp mai. A room-ah an inzui lut ta a, an huat thu pawh a chhe dun thak thak e. Sangzuala hmai zah hle lo ila chuan kan ṭim er tur a ni a. Mimtein Lawmi a hneh thu a sawi sap sap a. Ani hi chu a la nau deuh bawk nen a duh loh zawnga an tih chuan a chhang fak fak zel. Kimkima tawhsual tawh avang khan Lunglei ser kawna nurse interview tur kha a thulh phah thak a. Ka uipui viau. Amah lah chuan a la rem rih lo va ni ange a ti awlsam et. I u hnenah ka sawi anga a phal chuan thawmhnaw dawr siam ang hmiang ka ti a. Oi, oi, sumdawng chi ka ni lo. Ka zei hawi lo lutuk tiin a nui ar ar a. Engkim ka buaipui tur thu ka hrilh a. Au Maman a rem ti awm lo emai. Mahse sawi ve hrim hrim la a ti tho. Chaw ei hmain ka inbual zuai a, Sangzuala pawh a lo haw tawh a, zan inah sawipui ngei ka tum. A rem tih hlauh chuan U Sawmi ka bia anga tih dan a awm theiin ka ring. Ka account ami hi la chhuakin bul tan nan kan hmang anga, thawmhnaw lam a nih loh chuan thil dang han tih mai tur ka hre rih si lo a ni. Zanriah kan ei kham a, boruak tha lo kan nei lem lo. Lawmi haw lai ka hre lo va, a lo kal thu tu mahin kan sawi chhuak hran lo. Sawi pawh ni ila engtin Sangzuala'n a ti chuang lo vang. Kimkima room-a a luh hnuah Mimtei nen TV kan en a, vawiina kan thil sawi chungchang kha ka hrilh ta a. I mumang a nih chu, hnathawh tih vel kha chu sawi lo mai teh u. Ka chawm thei che u a ti deuh tlat. I aa siah kan ti ngawt a, Mimtei nui a za hle. Inchhungkhur hi fel takin enkawl ula. Ka pension hunah sumdawnna lam chu kan la ngaihtuah dawn nia, i hria maw Mimte? tiin a nau a melh a, a lo bu nghat nghat. I thawh chhuah ringawt rin ka duh bik hleinem ka la ti ve fan a. Nam, ka sawi chiang tawkin ka hria tih a tho chhuakin min pawt tho ve nghal a. I una awmin hetiang lam sawipui che a tum chuan Maman a phal lo ti zel ang che ka hriat tur kherin zuk ti a. Mimi a nui nasa ngang mai. Ka nui a za ve meuh lo. Ka thin pawh a rim hran chuang lo. A nau kan mang tha hnuah room panin kan chho ta a. A dik tak chuan mu tura inchung pan reng hi ka ning, ka la tih than loh vang nge ka tui lo. Zanriah ei kham hian inleng an awm loh chuan mahni room ah an insa seng daih a. Sangzuala nen a hnuhnung berah mu turin kan chho thin. Kan tha lai theh thawh bawk a, kan thawm a zawi khawp mai. Kimkima nen kan boruak hetiang hi ni lo se chuan ani kha a tawng duhin a nui peih ber a, a nuam deuhin ka ring. Mahse kan heti bawk si. Kan tih hma bak kha i la hria maw? A thawmhnaw inbel hlip mawlh mawlh pah a min rawn en chuan ka biang a sa vekin ka hria. A taksa ka hmu ngun tho nain ngaiah ka nei hlei thei lo. Chuan mutkawr tih vel kha kan mamawh lo ania a ti sup a. Sangzual ka lo ti a, Enge mutkawr chhanah hian ni lul lo ve tih a nui suk chungin dressing table hmaah ka thu chu min rawn kuah a. Zak lo siah tih pahin ka sam ka khuih a. Ka nupui lakah ka zak ang maw? I pasal hmaah nang pawh zak suh. Nupa pumkhat kan ni tawh alawm tham chu ka tiin min pawm nawlh a. A nghawngah ka lo kuah let chial. Zanin chu sipai dik tak ka hmuh tir tawh ang che tia khumah min nghatin a rawn lawn ve nghal a. Kan inneih zana ka sipai hmuh kha chu a ti tau ka lo ti. Naom tiin min en vang vang a, a mitmeng thim raih a min duhna leh duatna lang chhuak chungin min fawp ta a. Ka lo chhawn tha kher mai. Nupa ah ramri kham a awm lova, a taksa phiar fat te, a bana thisen zam pawng ṭalh ṭalh te chuan ka mit a la hle. Nghet takin ka lo kherh chial a, uar leh duhthawh taka hmangaihna kan chen dun zawh meuh chuan mut chhuakin min zem nghal. Ka pasal hlui lakah khan hetianga phurna leh zah loh theihna hi ka ti lang ngai eih lo. Sangzuala nen erawh kan rin phak bak a ni. Mahse ka zak miah lo thung. Khatia inpawh taka han chet vel kha ka tan thil thar a ni bawk. Kan inmil hliah hliah a ni ber. Sipai pa, ka mutthilh san dawn che, tia a lam ka hawi chuan, Muhil rawh, a bak chu naktuk lamah ka chhunzawm ang, nui chungin a la ti cheu. Min rawn kuh a, a chau ve thei lo emaw ni, ham bai bai chung hian ka maimit chhing ta a. Ka harh hlawl a, ka malpui mu churh churh chu dah sawn tumin ka che a, thil rit deuh delhtu awm ang maiin ka che sawn thei lo. Ka puan sin theh hlimin thawh chhuah ka tum leh a. Sangzuala'n min lo khan lek chu niin tih harh hlau zet hian dim tein a mal ka nawr sawn a, a rum ṭuah ṭuah ringawt. Zing lam dar nga a ri ṭep. Ka zun a chhuak deuh bawk nen ka tho chhuak ta nge nge. Nizana ka thawmhnaw inbel kha la in ka ha sawk sawk a. Bathroom lam ka pan a, Sangzuala a la mutui viauin ka hria. Ka awmna la rei lo mahse a naute pahnih hian min thawh khalh ngai lo. Bathroom atanga chhuakin inhnuaiah ka chhuk a, thawm dim takin tui ka lum a, zingah tuilum ka inziah avangin hei hi chu ngaiah ka nei tawh. Gas dahna bulah tui so hun nghakin ka ding a, Kimkima room lama thawm ri deuh bur ka hriat chuan ka phu chiang kher mai. Che ngam lovin ka ding ren rawn a, chutah a aia ringin a ri leh ta. Ka hriatthiam theih dan chuan khum atanga tla dawt thawm niin ka hria. Kimkima kha a ke a la dam tha si lova a intipalh emaw ni dawn le? Ka ngaihtuah avang chuan hmanhmawh zetin Kimkima room lam ka pan a, kawngkhar ka nem chhin a a inkalh miah lo. Tim ru deuh hian dim te in ka hawng a, ka va bih dak dak a. Ka thil hmuh chu leh hlauthawng zetin hmui ka hup a, Mimte i ka kai tho hmasa ang nge Sangzuala zawk? A ni lo, ka buaipui loh te chuan. Chhuat a lo mu kawm reng Kimkima lam panin ka phei a, a maimit chhing tlat. Kimkim tih a kovin ka sawi pah bawk a, chiang vak lova rawn mengin, Naom a ti lawi rut. I harem, na i nei em? ka ti sawk sawk a. Khum lam kawkin min lo pui lawk a ti ta a. Amah a rit ve bawk si a, min chelh chungin a rawn tho chhuak a. A kawngah ka lo kuah thung. A malpui na ti ni awm takin a zuk en a, khumah kan innghat thei hram. Naom tih a min ko nawn leh in min pawt thut a, ka lo inring si lo. Amah bawh rawk rawk in khumah kan let thla a, Kimkima chungah ka bawk ta ran mai. Fiah zet a rawn ring in engmah na ka nei lo, ka na lo a ti hmuk. Chutia a tih veleh chuan thawh tumin ka inbeng kang a, he pa rilru tenawm zet hi ka lo theihnghilh hman alawm mawle. Chhuan kim hmel a tih a thawh ka tum chuan nghet takin min kuah a, ka thaw a sak ṭalh. A mitmenga min huatna lang chhuak chung hian nuam ti takin he inah hian i awm lovang a sawi zawh rualin a samah ka kek a, chu chu duh lovin min kuah nghet tulh tulh. Ka ṭanna lamah ka ruh chuk tuah a na vek. Nam, i thil chhuan hi Sangzuala aw ka hriat chuan hlauhthawnna in ka khat nghal. Ka rilru ang chiah Kimkima pawhin a pu ve tih ka hria. Min thlah rawh thih i duh loh chuan ka ti chang fak a. Ka tawng ri tha ngam si lo. Min kuahna thlah duh chuang lo hian khum bul dawhkana glass chu a vai thla keh chuai a. Eng thil nge Kimkima room kawngkhar a rawn inhawng thuai a, thei leh thei lovin ka va melh tawk tawk a. Sangzuala thinrim hmel sen tawn tawn ka va hmu vuai. Lalchhuankim, Lalmuanpui, a aw hruihrual hlap ri anga fiak thak kan hriat rualin Kimkima'n min kuahna a thlah dul ta a, ka mit ka chhing sawk. Mama tih pah a min namsawn chuan ka tho chhuak nghal a, Sangzuala inhum ruh ngat ngat chu ka hmu reng. Eng thil tenawm nge ka hmuh hi? A aw a tenna lang chhuak chung hian min melh a. Ka hrawk hnawhtu awm ang mai a phui ṭup chu tih gian tumin thawk ka la vak a. Mama, i nupui hi a sawi hmain Sangzuala kut a phe zawk a. Kimkima khumah a let nghal tawp. Lalmuanpui, chhuak rawh, he room atang hian chhuak rang rawh, tiin a hmel tur khup hian min melh a. Ka che sawn thei lawk lo. Chutah a nau kawr awm a ṭhamin Sawifiah tur i ngah dawn khawp mai tiin a thing nawk a. Min rawn melh chung hian, Chhuak rawh tih ka sawi lo vem ni? a ti leh khur khur. Kimkima rum lutuk a melhin, Ka ngaidam ngai lovang che tiin Sangzuala pawh melh nawn tawh lo hian room ka chhuahsan ta a. Gas a lo in off tawh a, ka tha khur ti reh turin tuivawt ka in khawlh khawlh. Hetiang em em a mi rilru chhia hi an awm thei dawn em ni? Ni e, tum nei rana min beih te chuan engtin nge ka inven sen ang? A ruahmanna tenawm u chuak tak kha ka ngaihtuah let a, ka thin a rim ngei mai. Mimte in thawm a hre ve lo nge a rawn tho thak lo. Earphone vuah chunga mutthilh te hi a ching a, vawi hnih chu ka hau tawh nghe nghe. A hriat loh pawhin ka hrilh dawn khawp mai. Kan khumah ka thu a, an unau khan engtin nge an intihzawm tak pawh ka hre lo. Sangzuala a rawn chho lo va, helaiah han tlan tauhna tur leh ka hreawmna sawi chhuah ngamna tur tu mah ka nei lo. Ka pazawn te kha pan ta ila thil tih chi niin ka hre bawk si lo va, a chhan pawh kan inneihna a la rei lo lu lai em a ni. Tin, chhungkaw chanchin midang hnena sawi hi ka rilrem zawng a ni chiah lo. Kan boruak a zirin ka nu leh u Sawmi pawh ka hrilh chauh ang. Eirawng bawl turin lungawi lo ru zetin ka chhuk leh ta hna hna a. A lo reh ṭhiap. Tuk danga ka tih dan angin ngawi reng hian ka che mawlh mawlh a. Mimte i lo thawh lai pawhin ka be tui tam lo. Thinrim vanga engmah tih duh loh kha a ṭha chuang lo. Tuk ṭhuan erawh kil ka tum lo bur. Mimte in chaw ei a rawt a, ka ei dawn loh thuin ka chhang a. I dam ṭha lovem ni tih a min zawh chuan ka pum a nuam lo, nakinah ka ei ang tih leh inchung pan ka rual a, nakinah ka lo chho dawn nia dam thlapin a ti ve mai. Engmah a hre lo tih ka hre mai. Sangzuala room-a a lo luh laiin khumah ka lo thu reng a, Sunday a ni a, biakin dar ri bal bal ka hre pha reng. Min zawh loh chuan tukin chanchin kha insawifiah ka tum miah lo. A nau in dawt tam fe a cham khum leh tawh ang chu. Nizanah i duhkhawp ka pe lo che em ni? Sangzuala tawngkam avang chuan mak tiin ka hawi phawk hra. I duh duh sawi ringawt suh ka lo ti a. Naom, eng rilru ngei put le? Zawi ruia min zawhna chuan ka chhungril a ti na zawk. Min rinna chhe te mah a nei lo tihna em ni? Sangzual, min ring em? Min ring tawk em? tiin ka ding a. Tukverh bulah a ni a ding a. Nel awmna tel miah lo hian min en run bawk. Mit ka nei, beng ka nei bawk. Kimkima i duh zawk a nih chuan a kiangah i kal thei ang. Kal rawh ka dang lovang che zuk ti a, ka thi nasa ve phat. He khawvelah hian a ni chauh khu mipa awm pawh ni se, engtikah mah ka pan lovang, ten awm lutuk, rul a nih khu rul chukna chi ka ti nghal tawn tawn a. I nupui aia i unaupa i ring zawk a nih chuan kan inneihna hi tawp rawh se. Zahna leh mualphona pawh hmachhawnin tawk dawn mah ila, Chhuankima nen in khata chen dun leh ai chuan inthen ka thlang ka ti leh a. Duh tawk rawh tia min rawn panin ka dar a vuan a, ka mitah chiang takin min en la. Tukina thil thlen dan dik tak dawt tel lovin sawi vek rawh. Pakhat ringawt insawifiahna ngaihthlak ka tum lo a ti ta a. A thusawi ka hre sual emaw ka ti hial. Min ring lo ni awm tak khan a tawng bawk si a. Tlem tala min rinna a la nei chu mak ka ti lo thei lo. Ka sawi ang nge sawi lovang tia ka inngaihtuah hnuah tun bak sawina hun ka nei tawh lo mai thei asin tiin thil thlen dan zawng zawng ka hrilh ta vek a. Ka sawi zo chiah tihah insum hman lovin ka tap chhuak phawng. Ni e, ka lo insum ve na te, man hlan zan atanga ka rilru natna te leh kan inkar zawng zawng ka ngaihtuah hian ka tah a chhuak ngawih ngawih. Nam ti supin min rawn kuah a, a awm nghengin min kuah bei ta a, ka tap uar sauh thung. Engmah a sawi lova, ka hnungah chulin tap tawh suh le, ka rin dan a dik tih ka hria a nia, inphih fai la, inhnuaiah kan chhuk dawn nia a ti dam thluam a. A teuh lo, Chhuankima hmel ka hmu peih lo, tah aw tuavin ka ti a. Thil ka sawi dawn alawm, kan vaia awm kim laiin min ring rawh. Khatianga kan chet hnu lawkah mipa dang i pan dawn lo tih ka thinlungin a hria. Ni lo, ka nau ngat phei chu i pan lo tawp ang a ti leh sup a. A hmelah ka en vat a, min lo en ve chiah bawk. A mitmeng a natna thuk tak lo lang chu ka chhiar thiam ve. Sangzual ka ti sap a, Lo kal rawh le, A hlim chhawn a sawi fel loh chu a tha lo. I kiangah ka awm zel dawn alawm intifai rawh le a ti ta a. Tukin khan min beng dawn emaw ka ti hman tawh kha a nia. Mahse ka rin loh danin thil a thleng dawn tlat. A nau leh a nupui inkar chin fel hna hi engtin tak thawk ang maw? I dikna a nih chuan i lamah ka tang zel ang titu ka pasal Liansangzuala ka rin ngam a ngai. Kan nupa in inhnuaiah kan inzui thla a, Sangzuala'n Mimtei kovin i u ko rawh, thil sawi ngai a awm a ti hmuk a, Mimtei a kal vat. Common room ah kan thu thap a, ka zam ru deuh, an ni chu chhul khat chhuak an ni a, mi hrang awm chhun ka ni. Kimkima hnuai lam bihin a thu ngur a, a tu a mah min melh lo. Kan ngawi dak hlawm a, kan boruak a rit ru viau. Mimtei a ngaihna hre lova hawi hai deuh chu ka khawngaih ang reng. Engmah hrilhfiahna hman a awm ta bawk si lo. Sangzuala'n a naute pahnih a en a, Nu leh pa kan nei tawh lo tih hi in thinlung khan hre nawn leh rawh se. Chhungkua hlim taka cheng ho thei tur kan nih laiin kawhmawh bawl kan awm leh thin a. Chuvang chuan kan inchhung hi hremhmun te nau a ni ringawt tawh tiin bul a tan a. A bikin Mimtei leh Kimkima phei chu hrehawm tam tak tuar chunga ka enkawl seilen in ni a. Ka hmangaih zia cheu pawh a hrechiang tu ber in ni bawk. Vairama mittui nena intana ka thawh thinna leh innawm loh hlauva ka hrehawmna kha hetiang hian em ni min thungrulh dawn Lalchhuankim a tih leh chuan Mimtei tawng tumin a ang zuau. Engmah lo sawi suh Mimte tiin Sangzuala'n kut vaiin a khap a. In u nupui zah lo tu chuan kei min zah lo tihna a ni. Naomi pawhin dik lohna tam tak a nei ang. Tukina khatiang thil a thlen hma atang tawhin Kimkima leh Naomi inkar a tha lova, ka haider lui zel a. Ka nupui khap betin thu tha ka sawi lo vem ni? Ka nau in ni emaw ka nupui a ni emaw a dik lo zawk chu ka tan chhe te eih dawn lo che u a ti hmiah hmiah. Mama, mahse i nupui hi tia Kimkima a lo tawng chuan Dawt min hrilh tam poh leh thu dik ka hai chhuah belh zel tih hria la, tukina i ruahmanna tenawm tak kha ka hriat loh ring suh ti leh nghutin Thinrim tih hriat deuh hian a thaw hak a. In duh zawng ang hi nupuiah neih kher ka tum lo. Ka hmangaih leh min hmangaihtu, ka naute pahnih min hmangaihpui theitu tur hi ka zawn. Lawmkimi vanga kan chhungkua hi a buai zel dawn a nih chuan ani kha i pan thei ang, ka dang hek lovang che. Chenpuite aia midanga rinna nghattu chu mi tha an ni ngai lo. Hetianga buaina kan nei chung hian ka kalsan ngam dawn cheu vem ni? Ngun takin inngaihtuah ang che u. In duh zawng tak nupui pasal in hmuh hun a la awm ang. Chutiang a lo thlen hunah chuan keiin in neih phal ta tlat lo ila in rilru a na dawn lo vem ni? Mahni chauh inngaihtuah hi sim theuh ila, hlim taka awm tum zawk tur tia a sawi zawh chuan min rawn en a. Nang pawh kei min hmangaih a nih chuan ka naute pawh i en hrang tur a ni lo. An dik lohna a hautu tur i ni a, khing let zel lovin ngaidam theitu i nih ka duh. Chu chu mi puitling tih dan tur a ni bawk tiin min zilh ve nghal a. Ka haw hran lo. Thiam lohna chen ka nei ve tho. Kimkima'n ngeiawm a chhuah chang pawhin ka chhang let ve kher zel a. A pun lun phah tih ka hria, insiam that ka ngai. Tun hi ka sawi tawpna ni rawh se. Boruak tha lo ve maw? Khatiang thil a thleng leh a nih chuan chhungkua kan cheng ho thei tawh lo vang. He inchhungkhurah hian mihrang inrawlh tawh suh se. Chhungkaw vanram siam tur hian a chhunga chengte kan pawimawh a, pawn lam mi siam that theih a ni lo. Inhmangaih leh inzah tawn taka kan awm hian chhungkua a zahawmin a nuam a, a hlu thin ti dap dapin a ding hluai a. Kimkima pawh a chuti khati kan ti takna a, a u a zahnaah hian a fakawm thlawt. Thiamthu pawh a sawi miah lo va. Ka lo rin dan kha chuan kan inchhang lawk deuh anga kan inhnial viau ka ring kha a ni a, a ngawi ve reng tho. Kan insiam that vek a ngai. Ka pa unaute ngawih ngawih pawhin min erin kan inhmun neih chhun min chhuhsak an tum tih in hre reng a. Tang ho tur zawk hetia kan inrem loh leh si chuan tumah zah kan kai lo vang. He inchhungkhur ti hrehawma zah lotu chu ka mamawh lo, Sangzuala'n tih zawm lehin a chhuak nghal vut. Kimkima'n min rawn en a, mipa mah ni se a ṭah a chhuah hmel hle. Mimte i a insut hraih a, U Naom, room ah lo kal teh tiin a tho nghal a, hnial lovin ka zui ve mai. A khumah kan thu a, khatiang em em a au mama thinrim kha ka la hre ngai lo. Tukinah eng thil nge thleng tiin min zawt a, Enteh mim, sawi nawn leh pawh ka chak tawh lo ka lo ti a. Khawngaihin min hrilh rawh, U Kimkima'n engtin nge tih leh che a ti leh tlat tawh. Tun bak ka sawi nawn peih tawh lo va nia tiin tukina thil thlen dan kha ka hrilh ta a. Nimina lawmi lo kal khan ka ringhlel reng a ni. An ruahman dun a ni ngei ang. Ka u hi a rilru a chhe hran lo. Lawmi nen hian an inkawmna a rei tawh a, a thluak a suk sak vek a nih hi a ti a. Nia, Kimkima bialnu lunglei ami kha ka pasal hlui ka zen a ni a, eng eng emaw a lo hrilh thin a nih ka ring. An ni chhungkua in min haw bawk si a, a tih chuan mak ti zetin, Masiami kha in pahlui ka zen maw? a lo ti a. Ka lo bu nghat. U Kimkima pawh ka hau dawn, ka tan miah lo va nia. Sual a chhuah zel chuan in bulah ka awm daih ang. Mama a thinrim tak tak a nih chuan engtikah mah kan cheng ho leh thei tawh lovang a ti ta a. Ni e, Sangzuala hian a naute a duat a a ngaihsak rual hian an dik lova nih chuan a dim dawn lo tih ka hrethiam. A luhlul viau bawk. Mi rilru nghet tak a ni a, a tih loh chin a thlenin a nawr luih theih miah loh. Mahse dawhtheihna a ngah thung.